tuntuma hian IAS IPS exam na te po an lo zo thin zo na kan han soinga IAS ni theido nem han en chin tiang khovera tong kan man na sabber hi ang tong nge le a chana chu China ni China hi khovera me hring om tam na bekan ni bok panhina eng planet a hian nge ni khata da kar sanga zore somthum pani om a chana chu Venus ni ya kon solar system a hian ni khat nei gai bekan nia kon khovera kumzan hi somli pathum gal hian voi khata vir chuak ve chaw ni pathumna blood group mu chuak tu hi tunge le a chana chu Carl Landstein ania Austrian physician ni in kumsang khazakwa khan mu chuaka hemi wang hian kumsang khazakwa somthum khan Nobel Prize dong nge ni palina ingwangin nge doctor te hian operation an nei lain ko fring kher hian an hak thin le a chana chu kumzabi somni na hun lai khan doctor pakhat chuan a hring hi mitana thani ti hriain mi zelai chuan hu fi angai ema chu wangin a hring hi hata thil hring hian thil sen hi ka fi ave hrim boka chu thi sen kai noi khoi me kan ni wangin a poimo le zola chu tin rowa a sen chau khan en chau chau chuan hu solna te thlengin mit te po ati chumol ve theini ole to ber tan chuan mobile phone hi tu mu chuang ele a chana chu Martin Cooper ani Cooper hian sang hazakwa som sakai pathum khan mobile phone hi lo mu chuak to a tim te chuan siam thazerin sang hazakwa som sakai pathum khan zo chu alo ni ta ni ole bona satan tunlai a chuan camera phone te kan han leya megapixel an zat nge tin kan in zot ta fo maya om zia chu a camera fiala kan khredu ni ani le me hring mi thi megapixel an zat nge khiam le i khelo ni pon lo zong chuak la a chang dik ma sa beng comment kan pin nga lang